Space aya thil makhe atam lo viawang data le telescope te atangin information enge machu kan hretheya mase pon lama khian eng thil nge omti chu mi tu man an hrechiang thei tak tak lo chung singa chuan mitlem te astronaut amuna kal to te ti chau lo chu tuntum video wa chuan astronaut 10 space a thil mak tak tak an hmu te kan ta lang vele don ane Space Snakes kumsa zako sumko pali khan astronaut story Musgrave chuan thil mak teu mai soyane prolific astronaut ania space a tumruk chuang akal to NASA astronaut chau anilova doctor le mathematician anitel bok ama hi ngai poimo a hlo hlea space lam zirchena huangbi ka chuan an mirin berte jingami ane aman asoidanin space a tumni ahan kalhian space snake space rule ni om tak chu ahan ton thu asoi space rule amu hi fit tukatanga fit hriat inkara sei ania khomola rule pa ngai ain alian jok dai bok aman asoidanin rule chuan space a om chung deuh tho chu aum zui thu asoi rule chu biak dan kong azon thu asoi bok then khat chuan hei hi mit vai na lian tak ani an ringa chuti lain mi then khatin hei hi extraterrestrial snakes khomola cheng rule chau nilo space a rule an cheng ngei ti chiang tu ti an soi vele thung mit vai na mai aloni tak tak chuan he thil hi thil thleng pal lian tak ani nge yang achan chu space a tumruk a han kal hian tumni chu he space rule hi a hmuani they are watching us thla lon chungchanga hi chuan zona tam tak awmti mitam takin an hria a mi then khat chuan a thlen tak tak an ring lova chuti lain then khatin a thlen nge an ring vele boka ma se a chanchin chu a kim changin kan hrelo thung amai ro chu thla lon chungchanga thilmak deuh mai pakhat chu Neil Armstrong an thla tum masak bera a thu soi masak ber hi ane mitam takin a soi masak bera an rin chu mi pakhat tana kepen khatte hi mi zongjong tana thilian tham tak ani ti chu mase NASA chuan minin hi chung chu transmission an hmulo thuan punga transmission chu Australia receiver lama thon le ania ti chuan US TV a reilo te hnuwa pek chu ale ane minin ni chung transmission abo chung khan Neil Armstrong a chuan NASA laka thil engemoni tak report ane deuh chena aman asoidanin heng thil te hi alien takzet sar ka soi hi yoilo hial zokang space a spacecraft dang anom ve ania kanom na changa ra le lam hlatak tlang khor lian tak sira son anom thla chang hian milo en thareng te in asoi ane he thu hi broadcast a TV a lo en tu te chuan an shelova achan chu minute ni chung transmission abowang ane chu baka Neil Armstrong in he thu hi asoi le to ngai lo bok ma se source sang ten an nem nge danin hei hi thla a atum masak pera athu soi masak per chu ane astronaut 10 mi puite hna an phalchin min shil baka hian thil dang tam tak ala om iring ve em ani lo pon mi puite kan thlabar lutuk lo nan NASA hian thil thu ruk ane po ani mai thei ane UFO formation hei ve thung hi chu NASA astronaut Gordon Cooper a soi vele thung ane American astronaut to ber space a ama chawa hun mang hnung ber ane space a ama chawa om lai chuan thil dang lam tak ton hriat ane cheu man space a akal ma hian air force a athok thina kumsa hazako sumnga pakhat khan pilot dang nena an thlo lai chuan armadas of UFOs tia ako lien tak mai chu amua amana soidanin omzenein wasang taka chuan an thlok ane kumsang zako somruk pathum khan avoi khatna tan space a azina mercury capsule da ania hei hian khovel pum chu a hel kwal ane mase part Australia chunga a thlo mek lai chuan thil ring chak taka thlok chu amua hei hi Australia a tracking system point alo man ve bok makdewin media te chu hemi chungchang soipui chu an rem tilo
chen khat chuan military experiment midang te hriat ve tura an duh lo anian ringa chuti lain midang te ero in UFO anian ring ve le thung knocking hei ve thung hi chu Chinese astronaut masaber lang yu ton ve le thung ani zan khat chu space a thom dang lam tak kik thom ri reng chu a hria ama na soidanin mi tu emo thil engemaw takin spaceship chu ponlama tangin alo kik tia soi a hriat dan bera chuan baltrin tubowa vuak angvel hi ani arapom le emem na chan chu he thom hi avoi khat hriat na ani lo astronaut dang panhi te chuan space a anom lain he thom hi an lo hriat ve to thu an soi ve le bok he thom danglam tak hi enge siam tu ni tang le thil engemaw nun na nei spaceship a lu tum ani mai the UFO lights kumsani panga khan NASA astronaut Leroy Chiao chu International Space Station na an commander ania International Space Station na aum lai hian thil danglam deuh mai muane Huffington Post chu ti hian asila green light eng hring danglam tak in rem chu a hmuh International Space Station chu heng eng te hian an thlo pel ani chu Leroy tan chuan thilmak tak ani bok then khat chun hei hi sanghaman tu te eng kovela tanga ron chho anian ringa nima sela Leroy chuan hei hi aring velova arin omlo reng bok music Apollo 10 spaceship in thale lam thim vek a thlo pe lai chuan astronaut achunga chungte zongjong chuan thom danglam tak an ria an soifia dan chuan ethereal music van lam rimoy angin an soifia astronaut te thu soi mak tak han ngai thak hian ngai tu na chu andang lam view ome astronaut Thomas Stafford John Young le Eugene Cernan Harry Moy hi an ria ani anin biak dan chu hetiang hi ani ye chu rimoy chu space atanga lo chuak ani tero fai fogri chu cm o ria rimoy mak tak ani ngei chu engtia lo in siam nge kan zon chu nge ngai don ani tu man min ring mi lawang chu rimoy rap om tak chuan min ti boy he mai keipo chu rimoy chu ka hre theye tuin nge ringang le tu man an ring lawang midang kan silve duangem ka shelo le kan ngai tu phot anga yang anin biak dan atang chuan Apollo 11 team te pon he music tho hi an lo sha ve ni in alang ma se vu in thleng hian engin nge he rimoy hi siam ti chu kan la shelowa ma se space a thilmak per te zingami tun thlengin alani reng You've killed me kumsan zko sumruk pasari khan Russian cosmonaut Vladimir Komarov chu space a thon ania ma se dam chungin akir le to lo he thil hi a thleng don ti a sheloka hei wang hian achung te chu space a akal ma hian amang tha lok ane rocket chu peifel alani lova ma se Soviet Union chuan engthil poni se space a chuan akal nge nge angai ti in an soitlat thung space a han thlen nu reivak lowa a spacecraft Soyuz 1 chu a boita ane athu soito ber chu US listening post chuan alo recorda athin arimin arak vak vaka atrap na salhe bok ma se athu soito ber chu hetiang hi ani ye ka capsula boruak lum chu asang zela nangni hian min thata ni tin asoi ane asteroids hei ve thung hi chu astronaut Chris Hadfield ton ve thung ane mi tu emoin ti hian zona azota space a yom lai khan enge I hlau ber ti in ti hian achangin space a chuan pinjing sound vu thom chu a hriat thin thua soya hei hi asteroid te lame a spacecraft alo su thom ane a spacecraft ponlama solar panel chu kotero te in akhat vek ti soya hei hi meteorites te takte te hin an sutna ti in asoi ane enge ngai dan chu kashelova ma se hei hian mitam tak chu ati hlau thon nge ka ring ole tuna chuan ingai dan hriat alo hun vele ta e astronaut te thu soi sang sang kan han talan tak te akhan engkhange hlom bera I hriat vele
comment lama milo hriat tir ve dawn nia tun tu matan chuan khati zong kha ani ye